Ih maw duat, i tan thu mawi leh tha tak tak ziah theih ka duh a, mahse kei mi mawl ve mai thiamna leh theihna hian a tlin nawlh si lo. I tan ka thinlunga thu inchhek khawl pawh hi kei a tawngkam thiamna hian mawi takin a sawi chhuak thiam si lo. Ka tan ai hlutna leh ka hmangaihna che hi engtin nge ka sawi ang? Umm tihian aw duat, ngaihthlak dan min lo thiam sak mai rawh aw. Run khat a lawi ni si lo hian ka thinlung chhungah i rawn lut a, ka thisen zawmpui ni si lo khan ka thisen zung zam i fan zo a, ka hmuh theih leh khawih theih ni si lo hi ka biak tam ber i ni a, natna min thlen tu ni si lo a, ka mittui ko chhuak thei tu i ni a, midang thusawi chu ni se ka zawm a ka nuihpui ngai loh tur kha nangin i sawi a nih phawt chuan ka zawm lo phal lo a, ka nuihpui fo thin. Ih maw, midang tana thu ho te anga lang pawh hi Ka tan chuan natna chhan a tling tawk em em a, ka hmangaih i ni a, chan che ka duh lo a ni. Ka tan chuan i hlu a, nang anga ka thinlung hneh tu hi an la awm ngai lo asin. Ni e, hmangaih te chu ka lo nei ve tawh thin alawm. Mahse, nang chu midang lam bik i ni, ka hmangaih che. Mahse maw, he hmangaihna thik thu chhe tak hi i hrethiam lo ang tih ka hlau thin. Nang chuan thik awm a ngaih ngaih loh kha. Kei chuan ka natpui thei a ni tih hria la, kan inkar ti chhe thei tur chu ti lo ngam ang aw. Ka hmangaihna hi i tan a ni a, ka hlimna hi i hnen atanga ka dawn a ni. I mi zahthiamna leh min ngaihsakna hi hlutna ka nei ve ni tih min hriattirtu a ni a. Ka lawm i aw, mi pangai ve mai hi hlutna neia min siam avangin hmeichhia te hi chu maw mipa zara mawi ve mai chauh kan ni si a. Mite chuan engpawh lo sawi thin mahse nang chu ka hmangaih i ni a. I ni reng bawk ang. Tha chung chuang nang ang hi ka lo phu reng em ni? Ka van malsawm na i ni, ka leilawm na par ngei chu i tan ka theihna zawng.